invite chi bai le vekule tun tu ma hi chuanin naktuk te hi tro Sunday ni ten don sia chu wang chuanin Inkhawmnaa kan hman thei tur sap tawng kan sir ho don ani hei hi comment lama hian min lo zot tam thin khop mea tun tu ma hianin video mang hianin in zo de lo chang don ani ruata naktuk Inkhawm donem ruata naktuk Inkhawm donem tia sap tawng kan sei thei dan tur chu ruata ming chu ruata ming hi chu sap tawng vale khera ngai lo mi zo ming reng re hi vale khera ngai lo thế okay ruata naktuk Inkhawm donem ani chuanin are you going are you going to worship naktuk ani chuanin ta ka zik meng tomorrow tomorrow okay ruata are you going to worship tomorrow ruata are you going to worship tomorrow omjia chu ruata naktuk kha Inkhawm tumem Inkhawm tumem Inkhawm donem tina ani mai ni ruata naktuk Inkhawm donem ta ruata aya khan mingi ni chuan mi are you going to worship tomorrow ti mai tur ani ti chuanin tu nge sermon dona tu nge sermon dona mi then kha chu emi Inkhawmnaa hianin sermon tu hi an ai zong te an ni lo chuanin athu soi ten ngai thlawak lo ti chuanin Inkhawm po an pe lo pha thin ani khatiang kha ni lo turo tu nge sermon dona ani chuanin who nghe nhang who is preaching preaching who is preaching omjia chu ruasa ani wang khan mo who is preaching emo who will preach ti de po hianin kan mang thei ani who is preaching tu nge sermon dona atiang khanin tu nge sermon don ti soina khan hetiang hian simple deuh hianin all sam taksin kan mang thei ani ti chuanin hla hruai la hetiang hianin kan mang thei ani hla hruai la ni chuanin let's lead la ni chuan let's lead the song let's lead the song omjia chu la hruai la tina ani mai ni thre thiam okay and chuan ruata naktuk Inkhawm donem ni chuan ruata are you going to worship tomorrow tu nge sermon dona ni chuan who is preaching okay la hruai la ni chuan let's lead the song ti mai tur ani ti chuanin ahnung bera chuan thulawang Inkhawmnaa lu tai thian te hna khanin hei thian te ahnung bera chuan thulawang abik te Inkhawmnaa hian ahnung lam hi tro naw noi pomte an thu thina chuwang chuan ribeng chang hi atam deuh thina ni sermon le zai te po hi hriat that thailo ti chuan Inkhawm hi rilru hi pe ka har deuh ani zep lo chuan tro chuwang chuan kan Inkhawm ni chuan bik thin ama sabera kan thu ngam chelo ni pon alai vela hianin thu ta tha em ani ahnung bera chuan thulawang ani chuan hetiang hianin kan soi thei ni let's not sit nghe nhang in the last bench let's not sit in the last bench omjia chu ahnung bera chuan thulo ang emo thulo ila khatiang soina khanin hei hi kan mang thei ni ole ruata naktuk Inkhawm donem ani chuanin soi chin ro le ruata okay ruata are you going to worship tomorrow tu nge sermon dona ani chuanin okay who is preaching ani chuan hla hruai la ni chuanin okay one more time okay ahnung bera chuan thulawang ani chuanin one more time okay very good ole ani chuan mizo party kilo soinga sub party namal sermanem ruata naktu Inkhawm donem ani chuanin
Okay, very good. Tunge sarmundona ni chuanin you. Very good. La shuai la ani chuanin. Okay, very good. Ani chuanin anung bera chuan thulawang u ani chuan how to say in English? Okay, anung bera chuan thulaw turmo inkhom reng reng chuan. Ole. Pakhana trang pangana Theih tro biak in kan khom biak ina kan khom na hianin kan mang tangkai Thaihin karing ani. Ole zir sun somang. Oh, number parukna tho lom ilo hla nang u. Tho lom ilo hla nang u. Icher ni chuanin hetiang hianin isoi thai ani. Ang u ani chuanin let's pray. Mo let's pray for our tho lom ani chuanin offering offerings. Mo offering. Je chu thai thar te ni the chun som pakhat te ni thea tho lom ang chi te pokaha ani thaiwan offerings ti mai tur ani mo let's pray for our offerings je chu tho lom I lo hla nang o ti mai tur ani a har salo tro har salo ani let's pray for our offerings ti chuanin tho lom ka nei lo tho lom ka nei lo tang lo soi lo nga athen chuanin hemi poisa noi kan ti cheng som te cheng nga te tro etiang ang chi te cheng ni te pon mai thai ni tro kha tiang chi te chau kha tho lom tura kan ngai ta ani lo ani poisa tlang po hi pathian du ve tho mo chuwang chuanin poisa noi hi poisa noi kan nei chu ai chu athare mai tho lom ma da kan ti thin tro ma se kha tiang kha thil thaber ani lo ni kan phal to kha pathian hena kan pi mai tur ani mo chuanin tho lom ka nei lo ani chuanin hetiang hianin kan soi mai tur ani ka nei lo ni chuan I don't have more I don't have any offerings I don't have any offerings je chu tho lom eng ma ka nei lo tho lom ka nei lo tho lom ka nei lo ti na ani mai ni ti chuanin kapa in tho lom a khon kapa in tho lom a khon khate kan soina khanin hetiang hianin kan soi mai tur ani kapa ni chuanin kan hriatang khanin my father ani lapon my dad dad kan mang thai ni my father emo my dad kan mang thaya khon ani chuan collects collects mo my father collects my father he singular mo subject ani wang hian ta collects collects hian s kan da tur ni collects mo my father collects enge khon tho lom khon ni chuan offerings my father collects the offerings je chu kapa in tho lom khon ti na ani mai ni har salo tro tho lom I hla nang u ani chuanin let's pray for our offerings tho lom ka nei lo ani chuan I don't have any offerings kapa in tho lom khon ani chuan my father collects the offerings ta hianin da te lo tur moi ta hianin vowel omwang ani ole let's say number prukna tho lom I lo hla nang u ani chuan how to say in English okay very good ani chuan tho lom ka nei lo ani chuanin okay very good kapa in tho lom khon ani chuanin very good ole ani chuan ka du ber paninga zoi choi manem kapa in tho lom khon ani chuanin how to say in English okay very good thiam hai mai di chuanin tho lom ka nei lo ani chuanin very good inai reng kha zep su inai reng kha I phala mai ni kha ole tun tu ba kan zir te hi nak tu ka kan man thai tur te ani to ni ole ka YouTube channel hi tha iti zo ni chuanin ka video te hi milo share sakla ti chuanin ka YouTube channel poi milo subscribe sakla mammo tur angai hriatele idu sakte ni na khanin he ka YouTube channel hi milo share sakin milo share sakme tur chen ka som tak se cheni next video kan hule don ya bye bye